Khai le. Laltena Khiangte, Mizo channel ah kan lo lawm leh vek a che u. A hma lai pawh kan lo sawi tawh ang le. Amah a ziaktu Pu Machhuana ngei pawhin comment na lamah te pawh a rawn tarlan tawh ang khan he thawnthu hi ziah sa awm a ni lova. Chuvangin duhthusam anga thui leh changtlung tak pawhin rawn kalpui a har deuh rih a. Chutih lai erawh chuan hun chep tak karah theitawp kan rawn chhuah zel a. In mi tawiawmna leh fuihphurna te hi kan chakna a nih angin kan mamawh hle a ni tih kan rawn tarlang nawn leh a ni. Kan hnu tawpsan takah khan Lampui tlangval pahnih kha ralkap pan nang chingin a han tukdawl ta kha a ni a. An hma lama kal ta, an val upa te hnuah kal zelin luang hmun lama pan leh ta zel kha a ni a. Eng nge an chin tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Thingthla var, Pasal tha ralkapa, ziaktu, Machhuana Hrahsel, Bungkuana. Ralkapa chuan luang hmun khua chu hmu thei tawh a. A khan zawh lai chheng che zet mai chu ka la nuam lo ngang mai. Nga hnuaia seilian ni lo tan leh helai hmun zawh fo tan lo chuan kal mai mai na chi pawh hi ni hauh lo mai. Lampui leh Luanghmun ten ramval an inchansemna lai hi a ruam thuk zet niin Luanghmun khaw dai mai a ni tawh bawk a, puk reng reng a awm lo va, lung bang la awm hek lo. Kham ko sang thatliah ve mai. Chet sual pal erawh chuan tum loh zetah thui iak lumna tur chi nia. Khaw en laia helai thleng ni lo ngat sela, ralkap atan pawh han dai mai ngaihna awm lo a ni mai awm e. Chutih rual chuan a tet lai ata tawh rilruna reng reng a siam tan zawng. Eng kawng pawh zawh mah se a em em a awm thei chuang lo vang. Hma lama han pan leh a, ruam thuk zet kovah chuan a han ding a. Ruam atanga thilo thaw hum hum pawh chhem dam thli han puk zawng a rem mawlh lo va ni. Men pawh men hleih thei loh khawpa rawn chhem chang pawh a awm fo mai. A han thu a, tlem chuan a zia deuh e. Chhuk thlakna tur khan remchang a han melh dan dan a, a rah lehlam a han melh thlen lai chuan a mi um te ngei an ni ang tih tur mi pahnihin ko lehlam chu kai chiahin an thaw ve hlawi hlawi mai le. Dochheva chuan, Helai kai ngai ziah hi zawng ka ning mang e. Kan khawtual lam lain rangthang an zawng nasa in a ruang an hmu ta hial a nih zawngin a zia lo kher ang, a han ti vei sup a. Tindura chuan, A ni ngawt mai. Mahse Rangthanga te chu a thi nge dam tih pawh kan hriat bik lo kha han ti a. Hma lam an pan zui leh ta thuai a. Ralkapa pawhin a mi um te hmel hmai chu hmu chiang thei lo mahse an pian leh an ri ruang zawng a lo chik ve kher mai a. Ka la han siam ve leh a. Fimkhur a ngaiin thli tam bawk nen a chak awm lo viau mai. Mahse mi ngawl tawt tawh lak lo ni miau va, a kum bih lam ngaihtuah en chi pawh ni hauh lo a ni. Lampui khaw lamah ni se, pasal tha lian kunga kaihhruai tlangval sawmnga chuang te chuan an inhnihna tur atan an han dap tan leh a. Chutih lai chuan Lalmawl atang chuan thil rim chhiang reng tak hi an hre ta tlat mai. Liankunga chuan a naute chu an zuk bih tir thuai a, an mizawn pakhat zawk chu lo ni ngei mai le. An lalpa hian sawi duh ni ngat sela, a ni khatna maiah pawh hma taka an hmu thei tur a nih laiin an lalpa tan lah engkim mipuite hrilh hriatna a ni mai dawn si a, a sawi lang ngam ta lo va ni. Lampui val tlawmngai zualte chuan ruang tawih lungin a bawm tan tawh chu an rawn hawn ta reng reng a. Khawtual mi rawn pungkhawm te chu ṭah ngai lungpui savuan ang maiin an nur no mai a. Hnar lo hup tawk lah bo lo. A tuar ta chhungkua te erawh lungchhe van kaiin an tap a. Tu ral hnam tawng maw? Chhantu awm lo dai ta mi belh. Mi hrang ral khawiah tuan maw? Ka phal lo rih tlang i liam tur hi an lo ti ve vawng vawng thung a. Chutah Lalzahlir a rawn ding chhuakin, Kan tlangval tlawmngai ten in tih turin hai awm lo ve. Rang thanga lah a chin kan la hre lova, kan dap leh zel ang. Hetia ka tlangval te chunga kut lek tu hi tu khuau pawh ni rawh se, na takin kan chhang let ngei ang. Vanduaina hi sal khat khatin a thleng lo van tih kha maw? Vanduai vek vek chuan a hlawp hlawpin a thleng nawn chen zel a nih hi tiin Pasaltha Liankung leh Kawite an rimin an hah kher mai. Tute tih nge ni ang? Luanghmun lam te chetna em ni ang? Han puh ngawt dawn sela kut man an nei bawk si lo. Rangthanga nen zawk intibuaiin a chanchhe zawkah a tang tang a. Rangthanga pawh tlan bo zui ta mai em ni ang tih chu mi thenkhat ngaihdan a ni tawh a. Mahse chu lah thu vuvuk mai a ni si. Rangthanga chhungte lah an mang ang em em tawh a. An tlangval tlawmngai te lakah mawi lo taka chet palh an hlau bawk si. Lalnu chhun thang i lain a rilru ngaihtuahna bak engmah la ti thei si lo va. A pasal khumpuia kaipui zan tin mai chu engkimah rinhlelhna nen a melh tawh nia. An boruak a hahthlak kher mai. Chutih laiin Lal chapo zet mai vawng tura chuan a biang puar pung mai chu han zut hauh hauh a. Lampui val upa meuh i rawn ui chuang vah vah lo tura ka ngai e, a han tih chuan Dongcheva chuan, Khai Lalpa, kan Lalpa tirh kan ni e. Keini zawng inthuvalpui te kan nih kha maw a han ti a. Lalvawng tura chuan, A khai a, rinhlelhna mitmen a ngai tawh lawm. Kan kawng hi kan dai sual vaih chuan a tuar lo tur zawkin kan tuar kan tuar dah nge a han ti a. Docheva chuan an khawtuala chet lak a rem dan te, a hun tak a nih dan te leh an lalpa pawh hmanhmawh hle thu te chu a han sawi zui dap dap a. Lalvawng tura chuan nui huah huah pah hian, A tha e, kan tum zawng a thleng zel chu ni e, a han ti a. A fanu Laizawn i han melh pah hian, Liam thuai tawh khai, i pa Dosata leh Zahrawka te, Darsuaka te rawn ko bawk ang che a han ti a. Lalnu Kamliani chuan, Engah tlang au pawh awm reng a, naupangah pawh hmeichhia leh nghal tirh ziah mai chu. Khawi keimah ka han kal zawk ange han ti a. Lalvawng tura chuan, Kam lian ngawi ve mai mai thin rawh khai. Lalin ka sawi chu ka sawi a ni mai a han ti hlar a. Lalnu la inzah bik hek suh. Ka kham zo zai tawh e. Lalini ka hria. Nupui fanaute chungah Lalini sawi thlak zen mai pawh tul na hek lo. Keimi nei avanga Lalni tai nih hi hai ta em ni? a han ti zui ve hlar a. Lalnu Kamliani rawn ding uaih leh kal mai a han tum chu Lalvawngtura chu rawn ding zawkin, Ka thui han hnial ngam chu le a han ti a. Kamliani beng hup chiah ben chu han rual ta mai a. Kamliani leh tawp rual chuan, Laizawn hi tuha kuai rual em pawl a ni lo chuan, ka pa ngaidam rawk hei ka kal ange han ti a. Lalvawngtura chuan, A tir khan liam vat ni la hetiang kan thleng lo tur. Midangin eng pawn lo zawt che ni pawhin, Lal fanu ka ni a, nangni biak phak ka ni lo ve ti ang che a han ti zui a. Lalnu hnar leh beng atanga thisen rawn chhuak chu Docheva leh Tialdura chuan a va han zia lo ve tiin khumpui lam an han zawn phei a. Lalpa i bawlpu koh mai a tha awm mang e, Tialdura'n a han tih chuan Lalvawngtura chuan, Chung lamah zawng lo buai duh suh u, a rawn ti bul leh ta hmiah mai a. Luanghmun lal nupa hi hetiang hin ni fo thin reng a. Vawngtura hian a duh em avanga nei pawh ni lo reng a. A phuba lakna tur atana pawimawh ber a nih avangin lem changna a chilh der chiam mai kha a ni a. Kamliani lain pasal tha hming lian ve zet mai chu a hmel in zir chiah lo mah se, hmangaihna mit zawng a del ngai an tih zawng zawng nei zovin an han innei ta kha a ni a. Lalnan han chang a, fan nei atang rengin vawng tura thinrimna chu a takin a intan ta a ni. Laizawni Lal fanu pawh hian a pa hi a nel reng reng lo va, a hlavin a hlav a ni ber mai. Vawng tura lah A thin a rim tawh hi chuan a fanu hmeichhe naupang ngawi chawi zet mai pawh a beng thal leh tawp zel mai si a. Lalnuin a han chhan te lahin hetiang hian nikhaw hre lo khawp te hian kut a han thlak hmiah mai zel a. Khawtual mite hian lainatin khawngaih hle mah se aw kan chhuah ngam hauh si lo. Aw ka chhuah dek dek chu an lal hian hriam a lek khum mai zel a. Hetiang lal kut rang leh hriam thawh thla zen mai lakah hian tunge han pawng ngam teh lul ang ni? Lal vawng tura a lalna kha zet mai hi a khaw mite pawhin hriam an ti em em a. Lal fanu Laizawni pawhin hreawm a ti thin em em a ni. Lal fanu hi a hmelah pawh ngainat hlawh reuh tak mah ni se, tuman an be chhawn chhaih ngam lo a ni ber mai. Luanghmun khuaa lal vawng tura lal atang hian mual eng hmu phak an awm lo a ni ber a. Kut ni vang thla leh hun hlim awm an hmang ngai lo va, mualkil te pawh lal inkai thla zen an awm ngai lem lo va. Lal in a ko a nih loh chuan tuman lal inkai an chak hek lo. Nakin deuhah chuan Darsuaka leh Lal fanu chuan an inzui lut a, midangte pawn rawn lang nghal bawk a. Vawng tura la in. In va han muang ve. Ral um tur ni ula hlate khu an kai hman awm e, a lo ti zui nghal hlur a. Lal vawng tura palian thur mai hi an hlau ngang mai si a. Dosata hian an lal hi a be thei deuh ber a. Duh ni ngat sela an lal hi thuhnuaia dah thei ngei ang tih tur a ni. Lampui val upa te rawn liam chhan chu han sawi leh zung zung a. Dosata chuan, Chu zawng pasal tha te chet hun dik tak a ni chu han ti zui then a. Darsuaka leh Zahrawka pawhin, Ni e, kan val upa zawng kan lo awl ve tawng e. Zan laiah chhuah nghal a tha nge, keimual atangin liam ila a tha nge an han ti zung zung a. Lalvawng tura chuan, Pasal tha sat lian an engmah hre tur a ni lo. A tam thei ang ber nun lak sak ula, a lehpekah keini lam chan a che ve thung ang a han ti a. Khumpuiah ni khaw hre lova let reng Lalnu biang leh hmai vel chu lainat takin Lalfanu Laizawni chuan a chul heuh heuh a. A ngaihtuahna bak engmah a ti lang ngam si lo, a mittui a far leh zauh zel a. Chutih lai chuan Kamliana chu rawn talin Laizawni chuan a ka lo hup vat a. A nu beng bulah rawn kunin thil awmzia han hrilh a. Kamliani pawhin a pasal leh lam tangte thuvalh tenawm tak mai chu an hriat phah leh ta vek mai ni. Kamliani ngaihtuahnaah chuan a naute nun laksaktu pawh hi tu dang ni lovin a pasal ngei hi niin a ring zui ta hmiah mai. A fanu chu awmah kuah bet chawtin Chemte, kan tan hian khua va han var lo tak em? Tuar hram hram ang aw. Zan thim hnuai eng awm hauh lohna hnuaiah pawh thingthla var chauh pawhin hlutna nei ngai e. Midik, mi suaksualte kawng daltu zawng an la rawn chhuak ngei ang a han ti sap sap a. Hetih lai hian Ralkapa'n Lampui Lalthuvalh mak leh tenawm tak a hre tawh a. Tunah Luanghmun Lalthuvalh a han hre ta bawk chu mak a ti hial zawk mai. Engtia hetiang em em a miten awm an lo awm theih ngai zawk le? Ramsa te meuh pawhin an thlah tu an hai lo asin. Ka nu nang zawn hmuh che hi ka kawva innghat mah ni se, hetiang miten awm avang hian ka ngaihven mai thei si lo che. Nang pawh ka bulah awm ni la min dang hauh lovang tiraw? I la dam a, ka nu lo thi hauh suh ang che. Ka pa thu min chah tanpui ngai tanpui turin ka hriam ka rawi a tul e, ti sap sapin Luanghmun khawdai lam chu han pan a. Khawi lam ber hi nge keimawl lam ni ang? Dochheva te kaina lam hi ni thei mai angem tiin Dochheva te kaina lam khana lo chang turin a han liam a. Zanlai ar a han khuan al al hnuah pawh thawm reng a hre ta hauh lo mai. Khaw chhung luh ngawt ai chuan tiin Luanghmun khua chu han hel thuak thuak a. A khawimaw lai berah zawng thawm hriat in beisei takin beng pawh a chhi pah ran a. Khuan hmasa hun a han thlen meuh chuan Luanghmun lungdawh a chhuak ta hlawl mai. Luanghmun lungdawh, Seifate khawtualah zawng a lungdawh rem ber tih hial tura mawi hi a han chuang chhuak chu a ngaihtuahna vak thui kher mai. Rual u zawk ten an sawi fo chu hre chhuakin, Ka nuthai ram tuan a hawng thei lo. Ka nghak rih dawn e. Kan chhuah tlang dawh lung zauvan sul hnung zui chal nge nge tawng lo maw ti a han khi sakin, Chu lam ngaihtuah hman ka ni lo ve han ti sup a. Khawvar tur van var a lan tan mek lai chuan a sir maiah chuan meichher ek hawn thlakna a han hmu zui a. Phur zet a han bih chiangin zan lam hnu ngei a ni a chiang thei ta. Chutah zan lam an hnu chu han bih chiang a, a loh berah mi 20 zet an ni ngei ang. Ralkapa chu han ding vang vangin, Ka zui mai ang nge Luanghmun lal ka pan zawk dawn tih chu a han ngaihtuah vang vang a. Eng lam kawng pawh zawh dawn sela a chak awm lo ve ve kher mai. Chutih rualin Luanghmun lal hi a nun lo laksak ta sela, an buaina eng emaw chen zawng a reh ngei ang. Chutih rualin an lal a buaipui chhungin Lampui khawtual mi pawisawi lo te nun erawh lal vawng tura mite hian an laksak nasa hle thung ang. Chutiang a nih avang chuan chet thawhna hmasa zawk tur pawh hrethiam mai bik lo va, a ngaihtuahna a han hmang vang vang a. Khai, Pasaltha Liankunga leh Pasaltha Satliana te kha inhaw viau khan an lang a. An khaw lalte ve ve lah in engah a man lo ngai hauh lo mai ka ti. An lalten an fuih pawr avanga inhaw mai an nih dawn kha. Engkim hi hre ngat sela an khaw hnih buaina ching feltu leh mi dik lo do lettu an tang thei ngei ang tih a han ngaihtuah chhuak a. Eng pawh ni se, pawisawi lovin an tur ai chuan tiin a hnuhmuh chu chak zetin a zui ta puat puat mai. Luang hmun lal vawng tura hi Lampui lal Zahlira ai chuan a rum ra deuh bawk a, lam tang pawngah deuh zawk a. Tunah pawh Zahrawka hian tlangval sawm chuang liampuiin Darsuaka leh Dosat an tel lo thung a. Darsuaka hi lal vawng tura hian a bul hnai awm turin a duh tlat zel a. A chhan pawh mipui hian a thuruk hi hre thut sel a, a tan a pawi dawn tih a hria a. Hemi laka vengtu atan Darsuaka hi duh ni. Zahrawka chuan Lampui val upa Dochhepa han be sup pahin, Pasal tha Liankunga hi a hnawksak hun a la awm mai lovang maw? Keini lamah pawh Satliana hi hnawk dawn tlat hian ka hre riau mai a han ti a. Dochhepa chuan, Ni e, mahse in pasal tha Satliana nena kan han inchalh tauh tir dawn pawh hian mak takin an him leh tlat zel a ni. Tun tuma inchet laknaah hian an tel ve tawh mai awm e, a han ti ve sur sur a. Tindur lahin, Kei kan pasal tha Liankunga hi a khauh riau hian ka hre tlat mai nia. Kan hmuh ang mai mai hi ni dawn lo riauin ka hria ni. Hmachhawn ralah phei chuan a huphurh awm fu awm e ka lo ti asin a han ti a. Zahrawka chuan, A ni khawp mai. Zepna ka cheng lo, tluk loh ena kan en kha ni reng reng a. Darsuaka lah hian a hlauh loh thu sawi awl lo mah se a phak hauh lo vang a han ti zui thuai a. Ni e, Liankunga hi Lampui leh Luamhmun pasaltha zingah chuan khualthang hmasa ber kha ni miau a. A thawm hi tina lua lo mah se a khauh hle ngei ang tiin an liam zui zel a. An ni hi an hmanhmawh em em lem lo va, Lampui tlangval vak dar te theih theih phil mai tur an ni miau a. Lampui val upa rin dan ang a nih chuan hemi ni hi chuan chet an thawh hman dawn lo va. Rangthanga ruang hmuhin mi zan an tih tawp chuan val upa Dochheva te hian an khawtual mi tu emaw ber an hnuk chhuak ang a. Chutan buai lai chu Zahrawka te hian kut an lo thlak zel mai dawn a ni. Chutiang em em ah Lusei leh Lusei inhuatna hi a rapthlak a, thleng leh tawh ngai lo sela duhawm kher mai. Chutih rualin an buaina hi khua leh khaw buaina pawh a ni mawlh lo va. Lal ve ve te finkherek vang a nih miau mai avangin he khaw hnih lal te leh an lam tang te thenfai a nih vek hma loh chuan buaina hi tawp dawn lo tih pawh chiang hle mai. Lampui mite chuan an val upa hlauhthawn ang tak takin hemi ni hian Rangthanga ruang chu an hmu ta ngei mai. Ruang hi zawn haw rual a nih tawh loh avangin chhawl chin tha in an thlah liam ta tawp a. Lampui khawtual mang ang leh mak tihna khata an rilru buai nuaih nuaih lai chuan an lalpa ber lain an val upa te rawn lang har lutuk chu a thin a lo rim hlur tawh a. Awmze nei lo lutuk mai. Kawngkawrawi kal siam ang chauh zu nia le, che muang thei lutuk. Tunah lo thleng pawh ni se, engtiang maiin kan tum an ti thei tawh tawp lovang a ti hlar tawh mai a. Dochheva ten an ram valh thui fe an dai pawhin thawm reng reng an hre ta mai si lo. Tial dura chuan, Ngawi teh u, rangthang ruang an hmu tawh ni ngat mai. Eng pawh ni se tlangval pahnihin min zui se la. Kan val upa sawi ang khan keimahni zawkin kawng kan dap mai tur la ni a han ti avangin Zahrawka pawh chuan, Ni e, hlawhchham a hawn zawng kan tana pawi tur zia inhriat kha. Kan lal chu mahni chhungpui nu pawh khatiang a ti duh a ni tiin hmuh vek kha. Liam thuai tawh u tiin Dochheuva ten han liam chuan anni ho pawn riahbuk an lo sual zui ta thuai a. Dochheuva leh Ṭildura hian Luanghmun val pahnih an hruai a. Anni Luanghmun val pahnih te chuan dai an lo ngaichang ang a. Dochheuva ten tu emaw an rawn hlan rual rualin an liampui zui nghal dawn a ni. Chutih laiah ralkap a liam ve zel chuan a chhak lamah thingsat ri han hriat chuan. Muangchang leh fimkhur taka pan chhovin a hnai thei ang ber atang hian a han bih a. A mi zui te ngei an ni tih pawh chiang hle. Mahse khawiah nge do chheu te a hmu ta tlat lo mai. A han hnaih leh zual a. Zahrawka ngei chu a lo chhinchhiah tawh bawk a, han bu nghatin Ka awm tawh a, in tum zawng in va han ti dawn rual lo em tiin an chheh vel chu han bih kual vel a. Khua rawn thim a, Zahrawka leh naute pawn zanrian bar malh malh a. Pakhat chuan, Dochheva te chet chu muang viau mai ang a, an lal thin a lo rim viau mai awm si a han ti a. Zahrawka chuan, Thinrim la lo ve, a lawm zawk ang chu a han ti a. Pakhat chuan, Pasal tha ka va han hrethiam lo ve, engah lal Zahlira lawm zawk ang ni a han ti hu a. Zahrawka chuan, A khai nangpui thin hi chu aw, a lian lutuk mai. Rang thanga te kha lal Zahlira mi ten ni alawm. Tunah erawh Docheva te hian an lalpa duhdan ang zawkin khawtual mi ngei alawm an rawn lak dawn ni, a han ti zet chu. A tawng lo hre phak ralkapa chu meng sen ram mai a. Lehzel chuan le, in va han nasa dawn rual lo em? Chutiang lehzel chu maw in thuvalh chu lo ni a tiin muangchang hman a ni lo tih pawh in hrechiang ngei mai. Mahse chuti mai chuan chet lak hun remchang a awm thei si lo va. Zahrawka ten zanrian han bar kham a, Zahrawka'n a naute pahnih, Khai leh Liam Ru le kan thian ten pui an ngai thei a. Langpui khawtual pawh hla lua tawh lo va, in thlen chuan an ni lam pawn lo inpeih mai awm asin. A nung chung a rawn thlen a ngai lo va. Tu pawh ni se khawng hlum nghal ula, an hmuh mai theih loh turin dah ang cheu. Kan tan kawng a inhawng nasa ting a ni mai. Chutih rualin mipui thla bar tir lo vang che u a han ti a. Chu mite pahnih pawh chuan liam zui nghal thuai a. Ralkapa chuan chu mite chu rang tak a zui nghal chatin anmahni ai emaw a chakin a han kal pel a. Thawmhriat phakna tawk Zahrawka te tan a hla tham deuh tur awm a han thleng a. Chulai a lo chan tumin thingkung hniam te ah chuan a han kai zauh a. A han kai fel a, a kaina thingkung han che suau pawh chhun eng ni se zawng an hmu ngei ang tih turin luahmun val pahnih chuan rawn lang nghal ta mai a. Ralkapa lawnna thing an pel dawn chiah tihah chuan Ralkapa chuan zuan thlak pahin a hachhek chu a han vai puat mai a. A zuanpa lo tawlhsawn ve zeuh chuan a chhip taka kut thlak tum mah ni se a fuh ta bik chiah lo va, chu pa dar uai pur chuan a han vai nghek mai a. Pakhat zawk hlau lutuk leh tlanchhiat tum chu a han vawm zui leh nghal zat a. Chu pa tlan lai hnung zangah chuan ralkap hachhek chu a va inthiat ta chawt mai le. Chu pa chu bawk rawk rawkin han tho a tlan leh a han tum chiah chu eng emaw lam hawi rawn ri fuain a kaihza tha chu a rawn chhan zui hmawk mai le. Chutah ring mang khengin a han rak vawng vawng mai chu Zahrawka te pawhin lo hriain Khai a, enge ni ta ngai? Kan thiante chuan sapui ha zia van tawng ta mai zawk emaw ni le? An liam chauh a nia, mi panga va liam thuai rawh u khai, a han ti zui tuar a. Ralkapa chuan chu pa bawkkhup chunga inhai kal lai chu a keah manin a han phih let zawk a. Tenawm lutuk mai tiin a lung ken lai chuan a lu a han chhu zui sawk a. A hriam te la in a han inher chu a dara che pa kha lo tawlhsawn ve mek a lo ni a. Mau tluk khat awm tur zet a thiante awmna lam panin a lo tawlh ve tawh awm e. Ralkapa chuan, Nun chan zawng i chak lo tawp mai. Mahse i thu ni lo ve, tiin a han pan leh lai chuan an thlang lam, an rawn kalna lam atang chuan meichher a rawn de ta tlat mai. Ralkapa chuan a thal a han phawrh a, chu pa tawlh ve mek sirah chuan liam ve vatin an thlang lama mite zing a rawn chho mek pakhat chuan chengrang a rawn lek kawh sa reng tih pawh zuk hmu thei a. An rawn hnai zel a, an thianpa bul mai an rawn thleng dawn tihah chuan an thianpa chuan fimkhur roh a han ti zui tuar a. An thianpa aw chau zet chu hre chiang hek lo. An rawn hnai an han hmu chiang mai chu rapthlak an va han ti ngai em. An ral thuam lekin an hawi kual zui nasa mai a. Chutiang ding rem fel chiah tihah chuan pakhat beng zawnah tak thal fang rawn thlawk fuahin a han thle zawk hman a. Mahse hnung chiah ding tukhum chhawntu tukhumah tak chuan thal fang chu lut ta thawih mai. Chengrang keng ber a nih nen, a tluk pa a chengrang a han bawh per chu pawi leh zual ta. Amah bawisawm tum a rawn hawi mek tu pakhat hnar zawnah tak mai a chengrang muin a han deng chho mai chu. A hnai bawkah chu pa lu chu darh suau mai ni. Chutih lai chuan an lamah tuemaw hi rawn dawk zawkin an inkar a rawn tlan lut pa a hriam a han vai mai chu. An inkar a rawn tlan lut pa hriam a han vai mai chu. Zahrawka nau pakhat ṭe rawng rawng chunga a pum thler duai chu dawmin a ding kun nghal ngawih mai a. Chumi a ṭhianten an han hmuh chu an hlauvin tlanchhiat an tum ta mai a. Ralkapa chuan ding ro a han ti tuar a. Pakhat chu ding ve maiin pakhat erawh tlan lui ta tho va, mahse tlan hla hman lo kher mai. A lamah ri fua khawpa eng emaw rawn thlawk chuan a nghawng hnung lam chu tai thler zui duai mai a. Tlu mai tura awm bawhin a bul thingtuai bawh kur pawp khawp chuan chu pa chu in awk hlum din takin a ding ta zuah mai a. Ralkap a hriam thlawk chhuak khan chu pa nghawng chu va tai thler hawkin a vel zui nghal chawt mai a. Savawm tin leh lam zawk lah kha thingtuaiah khan a lo inbat chu niin chu pa chu tlu thei si lo, ding chiah si lo hian a lo siam a lo ni. Zahrawka nau pakhatin a thianpa han hmu chiang zet chu hlauhna in a rawn bawh mup a. Khur zawih zawih chungin phung hmuh din tak hian a ding khawng ta reng mai. Chutih lai chuan Zahrawka leh naute pawh an lam panin an rawn liam ve a. Zahrawka hian a naute khawihtu chu Sapui a ni lo tih a chian tawh vangin eng chi lovin an rawn insem darh a, an rawn ve nghal hi lo nia. Mahse Ralkapa hian thawm a lo hriat hmaih der si lo. Heti lai hian Docheva leh Ṭialdura pawh Lalzahlira teina inmelh runin an chet lak dan tur chu an lalpan lo hrilh ve mek bawk a. Lampui Lalzahlira leh a sangawi zawnpuite hian eng ang ruahmanna tenawm ngen la hman zel ang a. Anmahni lo dangtu tur ralkapa hian anmahni a dan hmain Lampui ram valah ngei Pasalṭha Zahrawka leh naute hmachhawn meknaah hian A nun hial a hlauh hman zawk angem tih zawng sawi theih pawh a ni rih mai lo ve. Khai leh helaiah hian duh tawk leh phawt ila, rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia. Eng pawh ni sela, lungngaih leh mang an hlim lai pawhin Pathian hnaih hi tha ni.